Dr. Cheng le anau te ho chuan ni jing chu enfel ngal thwai thwain a chuap lampo alo zia viawa apa bula chuan enfel ngai tam tak ala om thu suin tuna chuan a zia ri a minute ni vel bak a mu theilo thu shilin Mr. ni po chuan lom thu chu alo shil mol mola Dr. Cheng po a chuak ta ngal an department room apan na lama chuan nurse station kota Dr. Dingin alo ngak reng chu a mu zuya alo kir chan zo thwain thile ei tu empty te chu a zo zuya Dr. Dingero in bia ka du thu chu alo shil ve thunga damdo in chung lama chuan kalin an pahni chia anom nu chuan Dr. Ding chuan engwanga a thuron ngai thalo nge ani ti chu a zota a operation nei tur chu sut le turin a du a thil o sam takani don lo ba ka a tiluya a thi ani chuan ramta na mi poimo takani bok nen a ma hun thlenga a ngong theizia shat puin dan chu ala tum ve fana Dr. Ninga po omse a chan thei kher lawang a ti zui bok Dr. Cheng ro chuan dam thluam hian Dr. Ningan a chan thei lo wangin ama po in a chan thei lo ti na ani do nem ni lo ti ve in mi tu ma a zai to thi an la om lo thu te chu chu dam do in lama a record po ani ma se tu na ero Riks lian tham tak ni ma se ti nge ya du a dam lo ama chan puina be se ya ngen lom lom te chu doctor ni anga a en san theilo thu alo soi ve bok Dr. Dingero a riu ru chu anna a Dr. Cheng riu ru nge zia shat belin soile tur chuang po chu a she to law Dr. Cheng chuan Dr. Ding lam chu hoin in zai chu a hlotling ani chuan in na yang o ti na som zuya ma se a hlotling talawani ero chuan kanin chen don ya ti ya anin zom na da kham mewin thu chu atiam zui bok Dr. Cheng chuan a kal san don chuan alo kirli awanga alom thu chu noi sang hian a shil ta thawa Dr. Ding ro ri ru ha in she om chu alo ti em thunga Liu Zheng po zana chuan dala andam do in chunga chuan omin Dr. Ning biak po dan zong chuan a buai hle a message a sin thei box si law a phone na a call mek lai chuan andam do in lampana motor ron tlan phei chu a muta Dr. Ning ate man motor ngei kha ani rang takin kodlama chuan atlan thlanga la Dr. Ning motor ron dingin alampana Liu Zheng lo tlan mek a mu chuan noi sanga lo enin motor changa aron chwa ma chuan Liu Zheng chuan alo kwa ngal nok noka a him ti a sha chu alom tak zet bok Dr. Ning po chuan angai to thu soin hlim tak mai chuan alo kwa let ve bok atuk lama chuan Dr. Ning chu damdoi tam tak nen chuan akir le ngal dona Liu Zheng le Dr. Simeoni te chuan thla in Liu Zheng chuan in enko thatur le film khur turin a cha ve mol bok Dr. Ning motor alu nu chuan Dr. Simeoni chuan engwanga zan khatal rak le tura ti mai lo nge ani ti Liu Zheng chu azota Liu Zheng chuan a chan puina mamo tam takanom thu soin mani masial takni adu lo thu in alo chang thunga Dr. Simeoni bok chuan Dr. Ning chu mi paromentic takani thu alo soi le khawa Liu Zheng chuan makalo ti viau a oi lem lo hle bok ma se Dr. Simeoni chuan USA a lekha ansir dun khan anram lama a ho ma in ama Liu Zheng ta na a give tur le pui tur a shwai chwa thu soin chonu pum a chi tur thlanga hun an man dan le a thlan uluk dan te ama Simeoni phei chuan chonu ne om tak ni a sha thu te soin chia po a ming a zialan tir thlap thu te chu a shila chu a romantic viau lowem ni ti in a zo zui bok Liu Zheng ero in makati viawa Dr. Ning motor tlan liam lam chu a thlir vong ringot beya lama po Dr. Cheng chu reporter tam takin lo ti buain nei jing chanchin chu an lo zota security te chuan lo pui vatin an shwai sang zui ngal ni jing omna an kal le chuan Dr. U chuan a chuap chu apa ngai to thu le a thlok lamero zwal lam apan zela zaidon chuan tlai thei ani to lo thu chu alo soya Dr. Cheng po chuan in bo sai turin a shil ta ngal operation nei tur chuan Dr. Bainen chuan in bo sain azam ve hle a ma se ti hlotlin ngei chu adu si
in zayan chana tuang le thatakin anti chho thei mai ma se doctor bai ne na atop khar tur ati nu lok chuan kholama thoma ron oma doctor u chuan a bp le heart rate atlak nyam thuron soin reilo te ya aron kiu taral ral mai doctor cheng chuan man mo lutukin cpr ati zuya a thei patop chho a nemin chan him ngei chu atum ma se re ngial anem nu le damdoya injection nu pon enga ang theilaw doctor bai chuan du tok to mai turin aron khap taringot operation theater chang chuan ngui takin doctor cheng chu aron pen chhuaka ama lo ngak reng tu mr ni chu lo ding vatin chanchin alo zo thwaya doctor cheng chuan shom ti zet hian kati pal ti lo chu soitu renga shelo mr ni chuan cha in sum tak hian doctor cheng in thiam lo takading kun lap chu akwa tangot mi paloka ruma chuan doctor cheng chu omin a in ngai to na sa hle a shom ti na ala re theilaw doctor ding po ron kalin kongka aron kika ma se doctor cheng chuan lo chang lowin doctor ding ero in a om ngai ti ero asia a hong lui ta thau doctor cheng chuan doctor ding a mu chuan pa ngai takalo biak tumin pon lama thil thleng alo zota apa in a boy pui mek thu alo shil doctor ding chuan in chirem ti ya zo chuan doctor cheng chu noi sukin nupuya anei theidon talo chu a in chhir thu alo soya ma se ni jing chan atum na konga ero a in chhir lo thu chu alo soi ve khau anti tur singa tel ni kher lo ma se anti nge ngei tur thil ani thu in a in ti pau khau luya vice president ding kuta engkim da vek chu a chhalo ti in ama nge in a ma chhon zok angai thu soin ading zuya kongkabula doctor ding lo ding a kalpel tur chu a kuta lo dangin mitui tling piau hian anei don talawem ni ti in lo zota doctor cheng chu in thiam lo zetin akon zui lapa thu atiam miaw wangin ti theidang anei law chuta doctor ding bok chuan ani chuan keiman ka nei sok mayang che katai nya lom chap lek lek hian alo ti a doctor cheng chapona hnu hniam sak lawa anei theidan kong om chhuna ni doctor cheng ron dak chuak vatin mitui tling pamalo en tu doctor ding chu akwa zui ta wangwanga daldam do in lama po no pang anron admit thar chu boy puin ct scan report te chu an ena anu le paten chinese doctor ne na adam thei be se ya an kal san to palo ni athwa ka tumor nein ningjang point alo ton to angkha ani a tanya in a chan him theyangem ti ya azo chuan mri report ta zir ti ya liujeng chuan lo changin chata ka no pangchu lo enkol turin tanya chu acha zuya liujeng chuan doctor simeoni chu mu in no pang an enkol mek alpha tumor chu paisak ngei angai thu chu soin anrem ti na adila doctor simeoni ro in phalna apek thailo thulo shilin anu le pa te laka permission an mo ma chu engma ti thei ani lo thu chu alo soye liujeng chuan anu le pa te kalsan ani angin an phalna chu an ma mo kherem ni ti in a zot ve khau doctor simeoni bok chuan an tel lo chuan a theilo thu chu alo soi ve tlat thunga liujeng kirle lam chu damdo in corridor a chuan african mi papakhat hi lo thu in chanpuyanga yem ni ti in zota engma soilo chuan chiang em in alo mel rimota ngai chawak lowin akal san zui mai apya dewa african thomi pa lo om te po anlo mel rem bok nen nuam ti chia lo chuan akal san ta thwai beya lama po cafeteria lama thil anei lai chuan doctor cheng chu thil dang lai ngai to ti sha tak hian amel ngai chu amel le vung china doctor ding chuan ti to lo tur a shilin operation chu lo chan chang te po a omanga adanga a ai cha in itile mai dona lom ti in alo hnem ve boka doctor cheng chuan surgery kha azo chep man thu soin a chan him thei kha ala be safe na doctor dingi ro in ngai to lo tur a shilin tu man andem lo thu te in a hnem ve mol mola ril rupa ngai tak ne na a ma bak chu ma chhon turin a fui ve sau bok
chunulama chuan thu nei tu sang zo khau nen bok meeting nei le in ama doctor achilam zonga engkim thlir tu tho Dr. Shi Khan an hospital ming chha dan te chu soin tuna chuan neijing omna dam do in masa ruining aipun an chat bik vak lo thu chu asoya alung oi lo hle bok Dr. Cheng chuan shom ti taka ding chuakin neijing chungchanga engkim ma ennuna thutluk na siam tu ani thule ma se athil ti a ain chhir lo thule ara chhuat chu ama twar tur ani lo thu soin an thutluk na alo ngai chan don thu soin a chhuak zui ta ngal Dr. Shi bok chuan Dr. Cheng suspend chu thil thaberani thu soin vote ala zui ngal Vice President ding chuan Vice President a omve reng laia chutia arun ti thot thot chu run khakin engwanga suspend ngo tur nge ti in run changa Dr. Sheila chuan adu sakbik nia lo ngain anin zom na te po an shat vek thu chu alo soi le khau Vice President ding chuan du sak turin engthil chiangi ati swala ti in dam lo serious takle laina tom tak ngin na awanga an lo tuam hlom chu damdo in ti om reng ani lom ni ti in achunga chiat na lo thlen hun chau ngak to tu har set taka a zaiwang zo kha em ni ti in a zota doctor ni na achanga thlir chuan ati chu thil dik takani thu chu soin an ni chu pen le do kan ne na na thok to in zaina chemte hum ngai to lawan ni a ma se chum khat doctor an lo ni ve cheu to ti in doctor ni na anga thira athil ti chu aswa lo za soile in Dr. Cheng chu an the chuak du ani chuan ama po chu an the chwa masak phot anga yang ti in thinrim takin a do kan chu a tho san zui ta mak pon lama Dr. Cheng loading reng chu panin adara chuan awa tok zawa jawu ti in athil tia chuan in thiam lo na nei lo tur le doctor ani anga ati tur dik takati thu shilin a in chirangai lo thu chu a shila a kalsan zui mai Dr. Cheng chuan aril rubai taklak pen nan chuan Dr. Ning a bezuya ani po alo boi viau war chi lam chungchang te ron zo zuin reivak lo anin bezuya Dr. Ning an ada don chuan zona zo du ala nei thu chu asoile engwanga damdo in chunga chhauzia nge ti chu ani samara chuan avunta na ni thule thlasika ero alua vo chin wang tia osam zatalo changin Dr. Chengan asang boxia tia lo zo chuan zwan thla ka tumem ni ti in aron fiam zuya anu dewa pa ngai zo khian microscope an en na satawanga amit khamti re nan thil thui tak thlir chu adu chin wang tia ron changin anin thla zui ta mai bok Liu Zheng zana war jang tura akal chu stepa African pa corridor amunen khan in tokin chu pa chu akal tlang ngal maya Liu Zheng chuan ngai chalo zetin man mo tak chuan war lama atlan chawa alpha khumlo rak hiau chu amuta rang lutu ka tlan chuak zui le ngalin in chunga chang chuan hoi kwalin amu mai law anu dewa no pangpoma African mi pa pathum tlan chuak chu mu in a au zuya rang takin ama po chuan a zui ngal bok ram hnoya chuan thim zinga fim khur tak chuan a zui zela masi an thom sha turpu a to meu law chutia hlau thong taka lai chuan a hnung lama changa aka anon hup thut wangin chelo tura ti in motor pakhata chuan an nor lut tanok noka nung lama chuan African pa tho pakhat hian alpha chu lo chut puin Liu Zheng in hmu chuan chhuat tura lo ti vatin alpha dam lo na nei te chu soin rang taka surgery nei angai thu te chu a shil hluta tunge ani azo zui bok a hnunga chupa chu angoi wangwang nuwa afapa alpha chu chanhim tura ti in ani lo chuan damdo in chu tipuak dar turin avaw zui tangal Liu Zheng po chuan alpha pa ni ti sha in a thei to pa chwa tur thu a shela alpha pa chuan kal turin a shil tabok a kalma chuan a minga zot shama bablu ani thu in alo chang ve mai bok
alpha chu pomin a omna warta chuan a dakir le a mutir zuin atuk lama chuan Dr. Sumio ni muturin akal tavat aroma chuan an pahnia omdunin tunge bablu chu azot ngal bablu chu tam taka sha thulo shilin mase alar ber chu helpol ho tupa ni a sarkarin anzon mek ani bok mipuite chu kuthak chu a hri ho lo thote soin minun rong takani thu chu a hrila liujeng chuan alpha pa ani thu chu alo soiwat Dr. Simeone chuan phok tak hian alpha pa ani ti a hria chuan sarkar lam shil ngal wat atuma liujeng chuan lodang vatin sarkar lam an hria tir ani chuan damdo in chu ati puadar vek tur thule damdo ina po chuan ami le sa te omin an enjoy ring thu chu a shil bok Dr. Simeone po a hlau thong kher mai liujeng chu a room lama kirin alpha CT scan le MRI ti na te chu a en le a chumi pa chuan computerin apa bablu chun chang enin dala hospital a beina sang sang te po alo om to nge ya Dr. ning ko zui ngalin medical report en sakturin awange na ti dan tura sha theinan Dr. ning chu thon zuin reilo te ya alo ko li a atiu mor om dan te ron soin surgery nei ngal turin a shila a brainstem a nai to ema wangin awai chuan pai theilo ma se a hnulama khemu manga en kol zui po a thei thu lo shilin zai turin a shil liujeng ro a hlau thonga a u ban hle Dr. ning chuan a ti thei thu ron shila ron fuin ngai dan dang a nei tak le an soi dun le don nya ti in an da zui ta ngal dal Chinese hospital a chuan sarkar sipai ho ron kalin Jeff chuan lodana tuma sarkar shat puina thlapa ti anni thu soin andang theilo liujeng chuan Simeon mel chuan ama report nge ni ringin nangma vek ti in sipai ho kalna lama chuan om zui ngala rang takin tanya le Dr. Aifei te pun an zui ve ngal sipai hawin alpha la kan tum lai tak chuan liujeng chuan wadangin an lak theilo thu le anat na chungchang te chu soin an ti lui ni chuan thil poizok a thlen thei thu chu a soya sipai ho tu pa bere ro chuan lak nge an ngai thu lo soin ti lui an tum chuan liujeng bok chuan an lak sak lui ni chuan mi zong zong chu an thi vek tur thu alo shil sipai pa chuan a she thiam chia lo ni in alang Jeff suron enroll vatin damdo ina chuan meichia le no pangtam takan oma alpha chu an la lui ni chuan an tha vek tur thu alo soi ve a sipai ho tu pa in tunge thatdon ti alo zo chuan alpha pa in ti in alo changa sipai ho po chuan no pangchu mel le in an kal san ta sham liujeng te po chu an tho hwaya alpha azu en chuan alo har ve ringa zoi te hian lom thu alo shil ve sapa Simeon ni room lama chuan liujeng te chan ho pathum chuan panin liujeng chuan an laka aze pawang chuan tania chu alung oi lo don dona mase en kol dama aru ka chwale mai atuma wanga ni thu shilin alpha te chungchang po a sha tang ang chu a shil zui bok Simeon ni room an thlen chuan chuturin alo shil wata chumi nuwa sipai ho shil kha ati ani lo thu soin chatakina in soife a liujeng po chuan athu tak zia sha in ngai damadil zui ve mai bok thil omdan te chu soi hawin liujeng chuan a thil mu chwa bablu an international hospital ho abeidan le a chan po thunun veka afapa thataka en koltir adu wanga ni thu te soin mase ala hlotling theilo ti te atopa an hospital ronda thlen thu chu asoya tania po chuan afapa chu amangai ve hle ani tura chuan alo ngai bok engwanga sipai ho kha laktir mai lo nge an ni ti Jeff chuan lo zot le khau liujeng chuan an la ni chuan anat na wanga engti khuna po aboral thei thu soin adam le theinan an thei top chu angai thu chu asoi boka sumio ni chuan thil sha thiam lo ala nei thu soin engwanga sipai ho khan lalui lo nge an ni ti chu ani liujeng le Dr. Aifei chuan ngai twa zui wangwangin Aifei chuan thang ani thu chu alo soi ta chia
Zana chuan Liu Zheng chu alpha report le CT scan te ena zir chiangin abuai hle a Dr. Aifei churun kalin atuk lama alpha zai ani tur thu te chu an soi duna Liu Zheng chuan sarkar lamin an ril ru an thlak ma nge ya ti vat adu thu chu alo soya Dr. Aifei chuan Dr. Ninga betu MT chu zotin akuta operation chu damai turin ati a amen turanin anga experience nei chazo ka nibok nen operation nei na athila kal swal pal chuan baplu chu minun rong takani a dama a chwa arin lo thu chu asoya Liu Zheng ro in Dr. Ningan ala karin na anga thole ani chu aboi ve hle thu lo shilin tupo adam lo ni ma se chan him chu ati turani thu soin alo in ti pau khau ve hle a Dr. Aifei po chuan du sakna hlanin akal san ta ngal atuk lama chuan Liu Zheng chuan operation chu nein tania chuan apui boka baplu le anau te po misha thailo tura mai tuamin damdo ina chuan damlo ang takin anon lu sui bok reitok fang surgery an nei nu chuan Liu Zheng chuan hlotling takin azai zo thei shama intifela operation room atanga an chuak cha chu baplu le anau te ho chuan silain an lo tin chap mai no pang chu engi anti bablu chuan alo zo thwaya Liu Zheng in ba deu naka in zai chu akal twan thu alo soi chuan anau te chu signal ngalin alpha chu an pom zui tamai Liu Zheng chuan tilo tura ti thwain damdo in en kol alam mo thu soin alo ngen suya chuti lai tak chuan Dr. Ning le Dr. Aifei te poron lang hlolin Dr. Ning chuan zamap lo hian no pang chu Dr. tel lawa an shwai ni chuan athi thotur thu soin an rwala shwai tur chuan ama chu Liu Zheng aya ain pum pek ta zuya Liu Zheng te chuan dan tum viau ma se an thei lo room lama an kal khum ta mak Dr. Sumio ni room an chut chap nu chuan engwanga Dr. Ning chu lo va shil nge ani ti mang ang le ril ru boy se chuan Dr. Aifei chu Liu Zheng chuan a zota tania chuan lo khap vatin engwanga Dr. Ning langa zep zok nge ani ti in nilo se ama chu din mun hlo taka adin tur thu chu alo shil ve hlak bok Aifei po chuan no pangadama a tha chung chu Dr. Ning po a tha tur thu chu alo shil ve boka Dr. Sumio ni chu sarkar sipai ho nen ron lutin thulom an nei thu chu an ron soya Dr. Ning chu a him tur thu an lo tiam lo ni Liu Zheng te po an tho hwaya lom thu an lo shil mol zana chuan thlaeng noya tola chuan an thian thum bok chuan thu chuakin Aifei chuan Dr. Ning chu pangil nei takania achunga thil chalo engma thleng lawang ti in Liu Zheng chu a hnem ve boka reitok fang an chut nu chuan Liu Zheng chuan a thian te pahnih chu lu to tura shilin ala chut don thu chu asoya anni po chuan hun thol amamo ti hriathiamin chol hadam ve thwai tura shilin an kal san ta ngal ngoi renga ama a thu chuan thlaeng chu a en le wang china Dr. Ning chu a ngai to hle bok Jeff ron lang hlolin abula chuan a ron thu ve a Dr. Ning chu a tha em ang ti in a ron hnem ve bok thil thlenga apui theilowa wang khan thupa a choi zui boka an ngoi le deuh nu chuan Jeff bok chuan aril ru ti har sak tumin thon thu a shil tur thu a soya Dr. Ning a mu masak ber chumani a mu masak ber chuan a ngei thei em a chan chu englai po a thu tak chin wanga ni ti in Liu Zheng po alo nui hak Jeff bok chuan soizomin a nui ngai lo thu le ma se no pang le dam lo te ta na a thil ti awanga a za tak le thu chu a soi zuya mi thatak ani a khoi hmuna po om se pathianin a ven him zelarin thu nen ano panlai chuan anu in boina ato te adam lo chang te ya atong trai sak chin thu le chuta atong trai nu loka maktak maya adam chin thu te shilin tuna po Dr. Ning tan chuan chong trai turin asom zuya Liu Zheng po lo bu ngatin Jeff chuan thamwan tum takin atong trai sak ta ngal Dr. Ning a himnan te khoi hmuna po engpo ti se adam tha theinan le himdam taka an kianga alokir theinan te adil sak zui tabok